chong chi thum man lai hian papakhat upato tak Switzerland na cheng hi awma a house ma se anu pui chuan kum Naupang te ani in a thi san hlau maya fa papakhat sau aneya a maya a ming chu Erika ani nikhat chu Erika bula chuan a pa chuan ka fa pa min ngai thate mi fing tak chu inilo ani thil tam tak zirtir che katuma ma se I thwa ka hian engma alu theilo in hi iswa sananga zirtir tu thale ming thang bula ka thondon che ani chuan ifin ma chuan a zirtir rang che ti chuan enkol dan tur che kan she theidon ani ati a ti chuan Erika chu khomak taka chuan thon ani a kum khat do na oma a zirtir tu pa chu angil nei emema mathematics le geography te history le English te chu zirtir atuma ma se Erika chuan pakhat ma chu athiam theilo ama ero chu khwa a chuan uitam tak an oma ni tin hian class akal zo apiangin uite chu a infiam pui thina ni kum alorala Erika chu a hota a apa chuan Erik engthil nge izir chuani le ti a azo chuan Erika chuan kapa uite chong ka thiamani anbau te hian anthil soitum ka she thiam thin ati a lalpa le chu zong chumo ithil zir chwa chu ni a zirtir tu thazok ni na ka thondon se ani apa chuan ati a tuna chuan thingtlang khote takte tlang chipa oma chuan a thon ve thunga mitlem te chau an oma a zirtir tu chu anun rong ema Erikan thil ti swal ani apiangin kut athak nga zel thin ma se kut thlak na sa eng ang ma se omzia omchwang lo nitin mai hian Erika chu tlanga chuan aleng kwal vel thina savatam takten an thlo hwala an shamri chu uluk takin angai thlachin ina a hole nuwa chuan apa chuan Erik enge izir chwa alotia kapa savate tong ka thiama an sham te hian a omzia ka shachina ni Erika chuan atia lalpa le ama aya mason na pakhat ma ineilo wai khadang ka thonbo le che anga engthil ma thiam ineilo ani chuan ipa ka ni reto ngai lovang hemun hi ichwasan anga nangma a I om angai to ang apa chuan atia tunchuma ve thung chuan Erika chu school lian taka ada a school a chuan a ina amu in a cheng boka zirlai dang ang bokin pon lama reng a chhuak theilowa ni tin lekha anjira Erika ti lo zung zirlai dang te chuan lekha chu an thiam theilom maya ni khat chu an zirtir tu chu Erika laka chuan athin or a school atang chuan no chwa ani tadaya Erika chu ram hnoya atlan luta utok chung kwa atong futa a ading ngal chata ti chuan an shamri chu angai tha a chumi kum chung churam hnoya acheng ta ani ina ale le nuwa apa chuan Erik enge izir chwale alo tile a kapa du tak utok te chong ka zir chwa kani an shamri te hian omzia ka she theni ati a atok ta e ti na pa chwa awa nang hi ka fa pa ini to lo mi a ko luta hepa hi ka fa pa ani to love ram hnoya shwai ula ti hlumang cheu ati tamaya Erika chu an shwai chwaka ma se an ti hlum theilo an chiang ema mol hle ma se mi fel tak ani ti an shia a ti chuan vokle le mitsu apa bula chuan kengin Erika mit le ni in an soya Erika chu in atanga a chwa ta ka chuan asin kwalta a ama sabera chuan lal ina akala lal chu abia a kapu khongai takin heta hian san insu min ratir thei angem chena tur ka nei lawani atia kulhluya iriak theyang lal chuan atia chu kul chu lal ina mun dang zong ai na dang lam zoka avo melin non mel mai boka ma se hi isya tangai kula chuan uitam tak an seng ve boka zantin na sa takin an bau china chu wang chuan imu hil theidon haulo ania chu ba ka chuan mishing ei chang an nei thin bokani poi ka ti hle mai ma se hei chau hi ria na ka pek thei che ani atia Erika chuan apoi hleinem uite cho turmin pe thengem atia la chuan te reng mai atia mak ti mel mai na ena ma se Erika chu ui cho tur chu ape a ti chuan Erika chuan kulhlui lam chu apanta a kulhlui alu chuan uite chuan ti nat po tum lovin an bau hau lo maya an nel om sok mai ani
an chu tur chu a pe a an eya tiswan zana chuan an mu hota a erika chu lumnuam takin amut pha theita ani atu ka chuan lal hne na kal le a lal le anwaya mi te chuan mak anti em a erika chu a thi dai to an lo ringa erika chuan uiten chuan kan ti ti a atia kula an omna chante min shila chuba ka chuan an bo vak vak chin na chante le mi anti na chin na chante min shil boka atile a kasha thiam thailo la chuan atia engtin nge uiten in biak theini atile a erika chuan an tong angin ka tong theya engpo ni se kulmong lama chuan ro phum ro khlutak mai a ti min shila a chu an veng thina ti chuan ro chu lak ani ma chuan an bau anga mishing kinat an tum ani atia lal chuan kan kal nga turani atia erika chuan lelok keima chawin ro chu kala theyani ani lo chuan midang te chu uite khan antina ang atia lal chuan te reng mai atia ma se heta karon keng don ani lom thu shil nan che min pai chwa the reng lain ilal ina min ria ti rawangin erika chuan atia lal chuan fing lutuk ro chu iron la anga achan ve in kan hin sem don nia atia ti chuan erika chu akalta a ro chu ala a lal chu alom maya uite chu kul atang chuan an kal sonta a erika po chuan a ro chu la in asin leta ani tuna chuan roma akal ve thunga a omna achanga rom thleng tur chuan ram hnuai apal tlanga utok tam tak te chu an lo sham chu maya an sham ri chu angai tha an thil sui omzia chu a shikhiama ani theilo he thu hi thumak tak song avani em thu dik ani lo nge ka be se ti in angai to a rom chu athlenga tu po mai chu kholaya chuan an lo trapa erika chuan engthil nge ti ina sota popin min thi sana a ai o tur tu ma nom silo pop thar kan mamo ani ti in papakhat chuan trap chungin asoya erika chu vetikana akala chuta chuan an boina chinfel dan tur an rela papakhat chuan pathian puina kan mamo ani lalpa khongai takin itsin chhana ron lan tir ro atia ti chuan thu ro var pani hi tukver atangin an lo thlok luta erika lam chu panin akoki a chuan an fu a pindan chunga mi te chuan engma soilovin an thlir thup maya a chibai ule erika chuan atia hepa nge hi kan pop thar tur chu ani anti tamaya erika chuan hemi chungchang hi engma ka shilo atia atlang puin a thu chu mitinin an shil thin kha ani si a ma se tuna chuan pop ni tura an ngai le box si thuro pakhat zawk chuan kun hniamin abeng pula chuan pop ini tur ani nang hi pathian mi thlan ini ti in phun sep sep hian a shila erika chuan karing theilo ani atilet ve a thuro pakhat zawk chu atong vele a pathianin keini hi mintir ani nang hi pop tur dik tak chu ini atia erika chuan ole ani le a tha lom atia vetikana mi cheng te chu an hlim emema erika popa siam tur chuan ceremony an buat sai chana utok te khan an ti dikani an soidana chuan erika ti hmingpu chu pop ani don ani chuwang tak chuan erika kha aril ru lo ha alo ni a an tho soi kha rin harsa athle a ma se thudik alo ni si erika chu pop thar chu anita a ti chuan ceremony zo chuan hla an sa a erika chuan thu ro bula chuan boina pakhata heng hla thu te hi ka thiam lawani ati a thu ro te chuan lungai su hla thu chu kan shil don senia anti a ti chuan thu ro te chuan abeng bula an shila erika chuan pop ani na anga ahlama saber chu asata ani atopta